Pasaltha Thanhranga leh Lasi nula Varpari ziaktu Zochhumpuii pa bung sarihna Chawngtinleri chenna ina an va lut chu Chawngtinleri chu a khumah a lo mu a, Varpari leh Thanhranga te lo lut a han hmuh chuan a lo tho va, E Maxi, in lo thleng ta maw? In lo kal tur thu Galaxy khan min rawn hrilh a, lo thu rawh u a rawn ti a. Thanhranga chuan Chawngtinleri Lasilalnu chenna in chu a han enkual a, a nuamin a ropui a ti hle mai a. Kil khat lamah chuan Mizo thil chi tinreng mai, thul te, em chi hrang hrang leh dar, darbu, darkhuang te a lo awm teuh mai a. Tin, Tlangban a awm a, tah chuan Mizo puan chi hrang hrang nalh deuh deuh mai a inbang tuar mai a, chung zinga a mit la chu Thangchhuah diar tial chu a ni a, a inkhai zan mai a, Thanhranga chuan a rilruin, Engtikah nge sawtiang Thangchhuah diar saw ka khim ve thei ang a ti rilru a, tin Lalkawr te puan chei tawlh loh puan te pawh chu a tah a thain a ropui a ti hlawm hle a. Hetia a han hawi pah hian in kil sir lama sahmul kawr ni awm tak tak te chu a han en leh a, mak a ti hle mai a. Sahmul lum thiap thuap var lam deuh te, rang deuh rek ruk te an ni a. Khawvawh laia Intuam nan a lum hmel hle in a hria a, mahse Thanhranga rilruah chuan Thangchhuah diar bawk kha a lo lang leh a, a va en leh a, Thangchhuah diar tial inbanna piah lama milem inker a va hmuh chuan a phu deuh zawk mai a, Pasaltha Thangliana lem ngei mai a ni. A han ngaihtuah leh a, naupang te a nih laia a pa nen Sihzawla an zin tum a. Lalpa Rolala te ina an len lai te a han ngaihtuah chhuak a, kalkawnga tlangval lian leh hmeltha em em mai, huaisen hmel si an tawh a, a pa nen chu tlangval an inchibai lai te, tin, a pa in, Mama, hei hi Pasaltha Thangliana an tih thin kha a nih hi, nakinah amah angin Pasaltha mi huaisen i la ni ve dawn nia a tih lai te kha a han hre chhuak leh a. Pasaltha Thangliana kal turin, E, i fapa hi mi huaisen hmingthang leh pasaltha a la ni ve ngei ang, a tih pah a, a lu a rawn chul lai te kha a hre chhuak uai uai mai a. Chu mai ni lo, Pasaltha Thangliana leh Chawngtinleri Lasilalnu chu inthian tha tak an ni an tih te kha a hre chhuak a, mahse tunah chuan Pasaltha Thangliana chu a thi tawh a, a thlanah pawh kumtluang par a vul chuk e an tih thin te a hre chhuak a. Chutia banga Pasaltha Thangliana lem inker a en reng lai chuan Chawngtinleri chuan Thanhrang Ka thian lem banga kan ker i en a ni maw? Pasaltha Thangliana lem a nih saw. Tunah chuan a thi tawh a, ka ngai thei thin ngawt mai a ti a. A hmelah chuan a lunglen hmel viau mai a, mahse a rawn nui leh a, Thanhrang, Thangchhuah nan tumpang kah chauh maw i bak tawh a? Ngawi ta che. Lian Mangkhen, ki tha deuh i kap dawn nia, la cham ve deuh rih phawt la, a han ti a. Thanhranga chuan Chawngtinleri chu chiang deuh maiin a han en a, Lasi te lalnu ni awm reng a lo niin a hria a, a hmelah chuan thunei tak hmel a pu a. A hmel a that em em bakah a hleitlingin a pian a nalh em em mai a, a mitmeng chu a mawiin a zahawm em em bawk a. Tin, a khabe a khua vang chhinchhiah awm kalh mai te chuan a hmel mawina chu a belh sawtin a hriat a. Chutia Thanhranga'n a inring lai chuan Chawngtinleri vek chuan, Thanhrang, nakinah sawlai thangchhuah diar tial saw ka pe dawn che nia, tun atanga reilo teah i khim ve thei tawh dawn si a, a han ti leh a. Lasi nula Varpari Thanhranga bula lo awm ve reng chuan, Thanhrang, chu kan hotunu sawi chu i hria em? I van nei dawn mang e, a lo ti a. A nui var var mai a. Chawngtinleri chuan, Maxi, i thian Thanhranga leh ka thian kal ta Thangliana kha an intiat hmel viau mai tiraw? Khawi maw, han teh chhin teh ang, a ti a. Thanhranga chu pasal tha Thangliana lem an ker bulah chuan an hruai phei a, an han dintir a, E khai, Thanhrang, Pasaltha Thangliana nen in inchen chiah a nih hi, an ti a. Hetia hmun leh hmuna Pasaltha Thangliana lem ker Thanhranga'n a han en hian an kher thiam a ti em em mai a. A naupan laia a hmuh nen khan a danglam miah loin a hria a. Pasaltha Thangliana leh a pa inchibai laia Pasaltha Thangliana banpuam phir lian taka ser inrin deuh a hmuh te kha a han hre chhuak leh a. Banga a lem an ker chu a han en leh vat a, chu pawh chu a lo awm a, mak a ti hle mai a. He pasaltha lem khertu hian thil a chikin pasaltha Thangliana chu a hre chiang awm mang e a ti rilru a. An let phei leh ta a, Chawngtinleri chuan a bula dar inkhai chu a han vua a. Chu veleh Lasi nula hmeltha tak tak pathum hian eitur an rawn keng lut a. Hmazil te, dawnfawh te, fanghma te leh Vaimim rawhsa te a ni a, Thanhranga chuan a rilruin, An ni ho tan hi chuan ei leh in lam chu a harsa awm lo mang e, a ti a. Tin, Lasi nula thenkhat chuan an chaw ei tur an lo buatsaih mek a. Chawngtinleri chuan, Thanhrang, hei ei rawh u, in hah awm nen. Dawnfawh te hian tui hal a ti reh duh asin, hei chaw ei pawh an siam dawn tawh a, chaw ei kham chuan Maxi nen hian ram in fang dun duhawm si a, a ti a, dawnfawh zai phel sa chu a han pe a, Maxi pawh chuan a han la ve a, an dawnfawh lah chu a thlumin Tui a ngah hle mai a, mazil te pawh chu an han ei leh a. Chutah Lasi nula pathum te chuan, Chaw chu va ei rawh u le, an rawn ti ta a. Tichuan, Chawngtinleri leh Mixi te nen chuan chaw an ei ho ta a. An chawhmeh chu sanghal sa te, sakhi sa te leh an hnah chhum te a ni a. Thanhranga chuan Chawngtinleri leh a thian Varpari, Maxi an tih mai chu a han entawn vel a, an that dan a hrang a. Varpari hi chu a hlim theih hmelin a rilru pawh a pawn lang deuh zawkin a ring a, mahse a pian erawh chu nalh zawng a nalh a ni a ti rilru a. Chawngtinleri erawh hi chu Lalnu nitling tak hmel a pu a, a ngaihtuahna pawh a thukin a puitlin hmel a, a hmel lah a tha. Hetia chaw an ei ho lai hian Chawngtinleri nau khawvel chhingi a lo lut ve a, a u bulah a rawn thu ve a, Ka u, khawi maw? Ka lo ei ve chhin, a van tui hmel ve a ti a. Sakhi sa te chu a han ei ve a, a ei pah chuan. Thanhranga chu a rawn nui a, he lasi tleirawl khawvel chhingi hi chu a lan danah chuan a naupan hmel hle a, Galaxy leh Maxi te ai chuan nau deuh zawk hmel a pu a, mahse a mitmeng han en chuan a zahawm tawk hle a ni tih chu a hriat mai a, lasi nula ho pawhin an zah ve hle a ni. A sama pangpar mawi tak a tawn te chu a inhmeh hle mai a, chutah Galaxy pian nalh an tih mai chu a lo lut zan zan mai a. A kal pah chuan khawvel chhingi chu a rawn nuih sak a, puk bang kawngkhar pawh awm lo emaw Thanhranga'n a tihah chuan a lut ta daih mai a. A han en chian chuan kawngkhar a lo awm reng mai a, lung bang nen chuan a inrem em em mai a. A lang mam par mai a, hriat a har viau reng a lo ni. Chawte a han ei kham chuan Chawngtinleri chuan, Maxi, a nih leh i thian nen chuan ramte chu han fang ta che u, tlai lam chu i thian Thanhranga hmingin ruai kan lo siam dawn nia, a ti a. Thanhranga chu. A rawn nuih sei a, tichuan Maxi Varpari leh Thanhranga chu puk pawn lamah an chhuak dun ta a. Varpari chuan, Titeh Thanhrang, khilai tlang sang laiah khian i han kal ang hmiang. Khua te kan thlir dawn nia, a ti a. Murlen tlang sang lai berah chuan an chho dun ta a. Khawchhak lam ram lang ruih mai te chu an thlir kual a. An piah lama tlang inkham phei ruih mai te chu Varpari chuan Eng tlang te nge an nih te a han hrilh dan dan a, Lentlang ngawdurpui te chu a han kawh hmuh a, ramsa chitin mai an tam thu te a hrilh zel a. An piah lawka tlang pang leh a chhip vela in awm thit thet te a hnuai lam raizawl dup mai te chu a han thlir kual leh a. Lasinula Varpari chuan, Thanhrang, saw khua saw, Champhai khua a ni saw. Tunah in sawmruk sawmsarih lek ni mah se a la thang dawn a, tuna a phaizawl rai dup mai, ngawpui chhahpui mai, ramsa te tual lenna pawh khu buh hmun a la ni dawn a ni. Han sawi vak mah ila i hrethiam kher lo thei a. Keini ho hi chu khawvel hmun hran hran hi kan dai tawh a, kan hrethiam pha vek a, mahse chulam chu sawi ka tum chuang lo va, saw Champhai khuaah sawn naupang, mipa naupang hmeltha deuh mai a awm a, tun atang pawhin a rilru a lianin a huaisen tan asin. Kan hotunuin ka enkawl dawn a ti nghe nghe a, a han ti chu Thanhranga chuan mak a ti hle mai a. Chutin naupan pet atangin pasal tha mi huaisen tur te an lo enkawl thin reng em mawni le a tih phah hial a ni. Helai Murlen tlang chhipah hian Thanhranga leh Lasinula chu nilengin an inkawm a, an hlim dun hle mai a. Nauban par mawi tak tak te chu an thliak a. Varpari chuan a samah a tawn chiai mai a, a lo tlai lam chuan Chawngtinleri tual lehna puk lamah chuan an chhuk leh ta a. An zuk thlen chuan ruai pawh an lo peih tawh a, tichuan ruai ropui tak Thanhranga hmingin Lasi nula Chawngtinleri chuan a ṭheh sak ta a ni. Lasi nula pawh an lo tam hle mai a lo ni a, thenkhat chu chhim lam atanga lo kal te, Hmar lam atanga lo kal te an ni a, an chetna theuh chanchin te an sawi a, an hlim hle mai a, zan rei fe thleng an inkawm ho a, mut a lo hun chuan Varpari chuan Tirawh Thanhrang mu tawng hmiang a ti a, a hruai chhuak ta a. Puk bang pakhat chu a han khawih zeuh a, a lo inhawng ta mai a. An han lut chu in nuam deuh bawk a lo ni a, chu pindanah chuan khum pahnih a lo awm a. Pakhatah chuan Thanhranga chu a mu a, pakhat zawkah chuan Lasi nula Varpari chu a mu a. An mut dawn chuan Lasi nula Varpari chuan, Thanhrang, tui takin mu rawh, mang tha aw, a rawn ti a, a mu ta nghal a. Thanhrangah erawh chu muhil mai lovin eng eng emaw a ngaihtuah nauh nauh reng a, a rilruah chuan rampari a lo lang leh ta a, a lung a leng leh ta em em mai a, Thanhrang, min rawn hre reng ang che aw a tih lai te a mitthlaah a lo lang leh iar iar a, mahse tunah chuan mi nupui a lo ni tawh si, mahse a ngaihna hi chu a reh thei si lo. Rinawm taka awm dun an tiam lai te, ser hmuna an pem tur an hruai tum a, khawdaia an thut ho lai te, a thianpa Ravan fiamthua a inkuahtir lai te a han ngaihtuah chhuak leh a, a lung a leng em em mai a. Heng Lasi nula ho hi a chungah an tha em em a, an hmel pawh a tha, mahse rampari lo chu a thinlung luahtu an awm thei lo a ni. Mahse, Rampari chu an lal fapa nen an lo innei tawh si a. Anmahni veng lam te a ngaihtuah kai zel a, a nau Vawmluta leh Sangliani te a han hre chhuak a. An fel zia te leh anmahni vanga duh duha ram a vah theihna te, tin a pute ho lo pem avanga fahrah lova a inngaihtheihna te leh an sepui ho te a ngaihtuah kai zel a. Sial pui 40 zet leh a la pawh 30 dawn an lo nih tak dan te a ngaihtuah a. Silaia sepui a thleng te khan no lian tawh tak tak an hruai fur a, chu chu Mizopa danah an pui hnute an lo hnek si chuan pek tel loh theih a ni lo va. Chung avang te chuan a lu nungin sial 70 chuang daih a neih phah a ni tih te a ngaihtuah zel a. A sepui 20 phei chuan naute an nei leh tawh nghe nghe a. Hetianga a kal tluan zel chuan sial chu a la ngah hle dawnin a inhria a, mahse chutiang a ngaihtuah lai pawh chuan Rampari chu a rilruah a rawn lang leh thin a. Mahse a tawpah zawng a lo muhil ve ta a. A mumangah chuan a thian Rova te, Thuama te nen Rampari te pem tur chu an lo hruai leh a. Mahse, Rampari chu an khua Builungah an lo hruai kir leh daih mai a. Rova leh Thuama chuan Rampari chu pem ve lovang kan phal lo, Thanhranga te inah awm mai rawh se an lo ti a. Mak deuh maiin Rampari nu leh pa pawhin Nia mawle, Thanhranga'n a awmpui duh a thu a ni mai alawm an lo ti a. Tichuan Rampari chu an inah a lo awm ta a. An hlim dun em em mai a, Rampari chuan a kokiah a rawn dawm a, Thanhrang, inthen tawh lovang aw a rawn ti a. Thanhranga chu a harh zawk mai a, a mumang mai a lo ni si a, Rampari a ngaihna te chu a mumang chuan a ti zual hle mai a. Tunhma hlim taka hun an hman dun thin lai te a han ngaihtuah a, Aw, ka thian, khawnge i awm tak a ti vawng vawng mai a. Zingkhua a lo var chuan. Varpari chuan, Thanhrang, tho tawh ang hmiang, i muhil thei em? a rawn ti a. Thanhranga chuan, Muhil thei e, enge vawiin lam chanchin tur a han ti a. Varpari chuan, E, kan ram vak dawn lawm ni? Tumpang i kap duh a ni lawm ni? nui chungin a rawn ti a. Tah chuan ram lama han tei kual chu an ti thlu ta a. Tukṭhuan te an han ei kham chuan Thanhranga chuan a silai leh fungki a keng a, a iptepuiah chempui a ak bawk a. Lasi nula Varpari nen chuan an inzui chhuak ta a. Murlen tlang hnuai lam, ramrai lam chu an pan thla ta a. Ramngaw hnuai chu a thelh hun mai a, chung lai han fan vel chu Thanhranga chuan nuam a ti hle mai a. An kalna vel ngaw thing lian pui pui leh sang tak takah te chuan sava chi tinreng an awmin an hram chiah chiah a, bazar leh ko ro rual. Ṭe chel chul karah changsen inper ṭak ṭak te, vakul rorel lo hram zat zat te chu Thanhranga chuan ngaihthlak nuam a ti hle a. A khat tawkin zawngte leh hauhuk te pawh an hmu zel a. Vawikhat chu Lasi nula pakhat zuk chal chunga chuang an hmu a, Varpari a rawn hmuh chuan Maxi khawi lamah nge a lo ti a. Varpari chuan, A, hei ka thian Thanhranga nen hian kan han tei kual ve mai mai dawn a nia, a ti a, an inkalsan leh ta a. Varpari chuan Thanhrang khulai ruam deuhah khuan changel hmun a awm a, tah chuan tumpang ki tha deuh mai, lian deuh mai a awm a, chu chu i kap dawn nia, mahse a ki tha ber chu a ni lovang. A lian tak tak ho leh a ki tha chu i kap thei lovang. Mahse, mahni dampa ngawpuia i hmuh te lakah chuan hrawl tak a ni tho ang, a han ti a. Thanhranga chuan a rilruin, Mahni dampa ngawa mi kha a lian hle in ka hria a, ka duh tawk tiu teu hle a, kha aia lian chu eng ang fakauin nge a len ang le? a ti rilru a. Changel awmna rai dup mai, hmun zawl rai deuh dup an zuk thlen chuan Varpari chuan, Thanhrang, sakah nan chuan a la hma deuh alawm. Kan tumpang lian ho ka entir phawt ang che, a ti a. Chang a han tum a, chutah Chhak fe atang te, thlang lampang atang te chuan a lo ri phei ta pur pur hlawm mai a, chutah an piah lawkah changel kung lian tak chu a rawn chhawk hmawk mai a, tumpang chal lian em em a lo chhuak ta hro mai a, hmun dang atangin pali an lo chhuak bawk a, tumpang ki tha tak tak lian pui pui mai pali an lo ding ta ho mai a, pakhat te reuh te a chal ni awm tak. A lo kal ve bar bar bawk a, Lasi nula chuan, Thanhrang han en teh le, a lian i ti em? a han ti a. Thanhranga chuan, Lian a ti hle a niang, sawi ngaihna pawh a hre lo. An lo va hrawlin an lo va lian tak em a ti thlawt mai a ni. Chutah Lasi nula chuan Tumpang ho chu kal leh tawh turin a han ti a, mahse a pate ber kha chu nang chu kal ve suh a han ti a. Chu tumpang pawh chu kal ve loin a ding mai a, Kha le, Thanhrang, khu khu zu kap rawh le, a han ti a. Thanhranga chuan a rilruin te a ti khawp mai a. An tumpang lian ber an phal loh pawhin a lian ber dawttu tal chu min kah tir mai awm, a ti rilru deuh a. Mahse, thang a chhuah theihna tura a bak ni miau hek Chu tumpang chu a veh thla ta a, a chal darah tak a zuk kap ta a, a let tawp mai a, kah nawn leh pawh a ngai ta lo. Tunah chuan a ram lama thang chhuah a lo ni dawn ta tih te a han ngaihtuah a. A hlim hle mai a, a tumpang kah chu en chiang turin a va pan phei a. A hmuna a han en chu, E khai, a va lian tak em? a ti ringawt mai a. A ki-ah te chuan sar a lo zam kulh mai a, a ke kak kar te chu a han en leh a, Dampa ngawpuia mi kha chu nep te a lo ni a, a ki leh ki karah patling pathum chu nuam sain an thut theih dawn hi a ti rilru a, a hlim hle mai a, a han ngaihtuah leh a, he ka tumpang kah hi a dang ho lakah khan a note hram pawl ang lek khan a lang a, heti khawpin a lo lian si a, a dang ho kha a hmunah han hmu ila an va han lian dawn tak em a ti rilru a ni. Varpari pawh a lo thleng thla ve a, nui var var chungin Thanhrang i lungawi tawk em? a rawn ti a. Thanhranga chuan E Varparh, lungawi teh reng e a, a lawmawm hle mai. Tunah chuan thangchhuah nana kah tur sa chu ka kap kim ta e, a han ti a. Chutah Varpari chuan, Thanhrang, ka lawmpui khawp mai che. Nakin hnu zelah pawh mi tlawm ngai leh huaisen sa khap thei ni turin ka duhsakna ka hlan a che, a han ti a. Thanhranga chu chiang kakin a han en a, a han nui a. Thanhranga chuan, Varpari nui chu mawi a ti hle a, a mitmeng fim kak mai te chu van dum pawl thiang kuk mai te a teh khin ber a, a hmel chu a thain a duhawm hluah hluahin a hria a ni. Tichuan, tumpang sa chu an chan ta a, meiin an ur tluk tluk mai a, a sa lah a tam kher mai a, Lasi nula chuan Thanhranga chu bawmrang lian deuh mai a tah tir a, hemi zan hian Puk lamah pawh an chho ta lo va, an tumpang sarepna hmunah hian an riak nghal ta a ni. Zanah te chuan an titi dun malh malh a, Lasi nula chuan Thanhranga chu ramsa chi hrang hrang chanchin leh an zeizia te a hrilh a, Thanhranga chuan ngun takin a lo ngaithla a, a chhinchhiah zel a. Hemi zan atang hian ramsa chanchin leh an zeite a lo hre ta em em a ni. Zan rei fe an titi nun hnu chuan an mu ta a, puan an ken loh avangin hnahchhawl an phah a, an mu mai a. Mahse, Lasi nula chuan, I vawt ange a ti a, a han pawm leh chial thin a, tichuan Thanhranga pawh tui takin a mu leh thei ta a ni. Zing an han thawh chuan ni a lo chhuak at tawh mai a, sava te pawh an lo hram nauh nauh tawh a, an chak lawk a, Rah tlan kung pawh Bullut leh Vahui rual an lo vir hut hut tawh a. Lasi nula chuan, Thanhrang, kan awmna puk lamah chho phawt ila a tha ang. Tirawh, sarep hi bawmrangah hian i rem ang, a ti a. An rem ta malh malh a. Bawmrang kha a lian bawk a, an beng leng vek a, mahse, Thanhranga chuan, Hetiang te chu phur zawh rual a ni lovang, a tamin a rit dawn em mai, a ti rilru a. Lasi nula chuan Vaiza hnam a han siam a, Kaile Thanhrang, phur rawh le, ka pui dawn che alawm a han ti a. Thanhranga chuan a huphurh rilru hle mai a, a han thu a, hnam chu a lu ah a han vuah a, a han tho chu a rin ang lah a ni ta lo, a zang duai mai a. Lasi nula chuan Thanhrang a rit lovang tiraw? a rawn ti a, a nui har har a. Ka pui ang che ka tih kha kal rawh le, i chho vang, kan puk lamah khian a ti a, an inzui chho leh ta a. Bung riatna puk an han luh chuan Lasi nula ho kha an lo zi nuaih nuaih a, chung karah chuan Lasi nula Chawngtinleri chu an lam panin a lo kal a, Maxi min ngaidam teh, chhim lamah hna tul a awm tlat mai a, Nangmah ngei kal la ka duh si a, tunah kal nghal mai a tha ang, i thian Thanhranga hi chu Galaxy in zuk thlah mai se, tin hei nang pawh Thanhrang thangchhuahna tur sa i lo kap kim ta a, thangchhuah pa i lo ni dawn ta a, hei chutianga pasal tha te chauhin an khim thin thangchhuah diar hi ka pe ang che, i tumpang kah ka lawmpuina che a ni pah fawm anga a ti a. Thanhranga chuan lawm takin Thangchhuah diar Lasi Lalnu Chawngtinleri pek chu a la ta a. Thanhranga phur chu puk kilah an nghat a, a puan thuah leh iptepui te chu varparin a rawn pe a. A nih leh Thanhrang kei chu chhim lamah hna ka nei thut ta mai si a. Ka kalsan mai ang che, mahse, Galasi-in a zuk thlah dawn tho che a, kan la inhmu leh dawn nia aw, inmang tha rih phawt mai ang, a han ti a. Thanhranga chuan, A nih varparh dam takin mang tha le, kan la inhmu leh ngei ang chu, a han ti ve a, Varpari chuan a chhuahsan ta a. Tukthuan an han eikham chuan Chawngtinleri Lasilalnu chuan, A nih Galasi, Thanhranga chu zuk thlah ta che aw, an khawdai thleng i thlah dawn nia, a sarep pawh ken sak la. Tin, khawnge Thangchhuah diar ka pek che kha? Thanhrang han la teh a ti a. Thanhranga'n a han pek chuan Chawngtinleri chuan khawvel chhingi a nau hmeltha tak mai chu a han ko a, Bawihi, Khaile, he Thangchhuah diar tial hi Thanhranga han khim tir teh le. Tunah chuan ram lama Thangchhuah nana sa kah tur mamawh zawng zawng a kap ta si a. Thangchhuah pa a lo ni ta a han ti a. Lasi nula ho chuan kut an beng dar dar mai a, chutah khawvel chhingi Lasi tleirawl hmeltha em em mai chuan Thanhranga chu thangchhuah dir tial mawi tak mai chu a han khim tir zan mai a, a han nuih zui sai a, tah chuan hlim takin kut an beng ta dur dur mai a, dar te dar kuang te an vawri ta bul bul mai a, he dar an vuak rik thawm hi Champhaia awmte pawhin an hre pha a, Lasi hovin khuang an chawi a nih chu an ti a. He thu hi an sawi fo thin a, kum sangkhat zariat 57 vel lai buh lak lai vela thil thleng a ni a, maktia sawi a ni fo a ni. Hemi zawh hian Lasi nula pian nalh Galasi an tih chuan Thanhranga tumpang sarep leh A lu lian tak mai, a ke zar du tham khawpa lian chu a phur a, puk pawn lamah an chhuak ta a. Galasi chuan, Khaile Thanhrang, in veng lamah kal tawh ang aw, a han ti a. A ban rekah a rawn vuan a, an kang ta delh delh mai a. Lui lian tam tak an thlawh kan thla leh ta a. Reife an thlawh hnu chuan tut lui luang kuai ngiai mai chu sang tak atang chuan an zuk hmu thei a. Dampui ngaw pawh a lang hring leh ta nghulh mai a, Dampui ngaw tlangsang lai zawn an thlen chuan an hnuai lampang Thanhranga chuan a zuk thlir thla a. Tun hmaa a ram vahna thin kham chhawr dawh te chu chiang takin a zuk hmu thei a, an khua Builung khua pawh a lo lang nghal uar bawk a. Galasi chuan, Thanhrang, inkhawdai thleng ka thlah ang che. Zanin chu inhlim dawn mang e. Thangchhuahna tur sa i kap ta si a, a han ti a. An khaw bul daiah chuan an han tum ta a. Galasi chuan a phur chu a nghat a. Thanhrang, han chawl rih ila, hla do te pawh i cham dawn lawm ni, a han ti fiam thu a. Thanhranga chuan, Ka lo rilruk reng asin, hla do chu ka han cham ang e, a ti a. Tichuan, hla do chu a han cham ta raih raih a. Hla do a han cham zawh chuan Thanhranga chuan a silai a han kap ri dam mai a. Chutah Lasi nula Galasi chuan, Khaile Thanhrang, ka kalsan tawh ang che. Hun remchangah kan la inhmu leh ang chu tiraw? Zanin chu inhlim awm mang e a ti a, a nui var var a. Tiraw, i sarep hi phur rawh le, ka han chawi ang che a ti a, a han chawi a. Lasi nula chuan a kalsan ta a. Thanhranga chuan a sarep phur chu rit a ti kher mai a, in a thlen tawk a ni. A hla do cham hria naupang lo kal ten a selu chu an zawn hawng a, an hlimpui hle mai. Thanhranga in a han luh hian a nau Sangliani a lo awm a, a pu Zathanga a lo leng bawk a. A pu in a phur a han chawi thlak pah chuan, E khai, hetianga rit engtin nge i rawn thlen theih Thanhrang? a ti hial a ni. Naupang hovin a tumpang lu chu an rawn zawn lut a, chu chu a pu in a han hmu chu, E khai, hetiang tluk reng renga tumpang ki tha leh lian hi Ka la mu lo a ti hial a, thenrual tha te an lo pung khawm a, thenkhatin a lawm nan zu bel an rawn chawi lut a. Thanhrang, i va han kap ropui ve, hetianga tumpang ki tha ka la hmu lo. A ki ah sar a zam kulh alawm an ti a, Rova chuan, Ti hi chuan Thangchhuahna tur sa chu i kap kim ta vek maw? Engtik nge sapui kan khawn thluk ang le? a han ti fiam thu a. Thanhranga pu Zathanga chuan, E, a ni tak maw? Naktukah ruai siam nghal tur a nih chu. Thangchhuah pa i lo ni dawn ta a nih chu. Zan inah Lalpa ka va hrilh nghal ang e. Naktuk chu awmni kham ila, ka vawk pa ka thawh bawk ang a, Thanhranga te sepui nen chuan a tawk mai ang a han ti a. Tichuan hlim takin zu te an in ho tan ta a. Thanhranga nau Sangliani chuan a u iptepui chu a han dah that pah chuan a chhunga sarep tlem awm chu a la chhuak a. Sakhi sarep dam pangaw a mi kha a ni a, Thanhranga chuan, Sangte, sakhi sarep a nih kha, dah tha rawh, a rawn ti a, mahse, Thangchhuah diar tial a rawn phawrh chhuak leh ta mai a, a nau Sangliani chuan a han en a, puan tah chu a thain a mawi em em mai a, Ka u, hei khawia mi nge a han ti chu midang pawhin an lo hmu ve ta, an en luai luai mai a, chutah Thanhranga chu an han khim tir a, A khim theitu ngeiin khim rawh se an ti a, an nui dar dar a. Hemi zan hian zan khuaiin salu lawmin zu an in a, an lam bawk a. Zingah tlaivar ho ten tumpang sarep an hmeh a, chawi kham chuan sial leh vawk an talh a, khawtlangin awmni an kham a, an ri mup mup mai a. Thanhranga tumpang kah lu chu an tar vu mai a, A lian bawk a, an en lut lut mai a. Heta tang hian Thanhranga chu ram lama thangchhuah a lo ni ta a, thangchhuah diar pawh a lo khim thei ta a ni. Hemi ruai theh ni pawh hian a thangchhuah diar tial mawi tak mai. Chawngtinleri Lasilalnuiin a pek chu a khim vang mai a, ar chang leh vakul chang a tawn tel bawk a. Nula ho lek phei chuan mawi an ti hle mai a, amah Thanhranga hi a palianin a hmel a tha si, a huaisanin sa a kap thei si. Kei ka ni inti tawh hi chuan an kher deuh vek tawh mai a, mahse Thanhranga hi mi rilru nghet a ni a, a rilruah hian rampari lo chu tumah a lang thei lo, mahse rampari chuan pasal a nei tawh si a, Thanhranga chu a hun awl apiangah a ram vak thin a, sa a kap thei em em a. A ramngaw thelh hun mai kara han vah theuh theuh te leh lui kawr khawk rawk pui pui te leh kham chhengchhe tak tak kara a silai nena han vah chu nuam a tih ber a ni tawh mai a. A chang chuan kar hnih dawn ram ngaw dur kara a riah tum te pawh a awm thin a ni. Amah erawh chu a rilru chhungril takah chuan Rampari nula hmeltha tak mai kha a rilruah a thi thei lo. Rampari a han hriat chhuah apiang hian a rilru a na vawng vawng thin a. Rinawm taka awm dun tura an intiam lai te a han hre chhuak leh thin si a. A rilruin Rampar theihnghilh mai hi Ka lo awl hle a niang maw? a ti vawng vawng thin a. A chang chuan Lal fapa a neih chuan a hlim zawk ang chu te a han ti leh ngawt thin. A sul hnu apiang chu a lungtilengtu an ni zel mai si a. Rampari leh Tluangpui te nena an thingphawrh ho thinna hmun vel te a kal chang phei chuan thingzar ro a thlak sakna lai vel te chu a han en a. Thinga a lawn laia rampari lo thutna herse kung bul te chu a han en leh a, mahse chulai rampari thutna thinah te chuan hnim te reuh te te a lo to fir fer tawh a, kan sual hnu te pawhin khuarei an lo chang zo ta a nih hi a ti a, a lung a leng em em thin a ni. Awle, heti zawng hi tun tuma kan ngaihthlak leh theih chu a lo ni leh ta a, ngaithlatu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi leh e.